Linda Scabana kumsom ni pangami hi ama azin thoveng turin en bua sei meka ti chuan awa chuana chuan a ui chu a khuai tel ve boka kar ni vel azin thoven nu chuan a ron holea ma se a ho konga chuan Grand Canyon tlang moi tak mai mi point hiking an nei phone hun chu tlo adu tlat maya ti chuan dor pakhata lutin a chung te hnena a that thu khil turin le alo la ho khri do tu thu khil turin le ka thon na tur man wa a han le kwal te te phota ti chuan le ka thon chu ziakin a thon felta chulai huna tui kho thamoi tak omna lam chu a panding deuh chota a thleng mai dona moin ti lain konga thalo lu tuk nen atan rei ta phiana motor kal top theina chin a thlen chuan chhun chu ei hun an to dik tak chuan chulai vel dai dar tur chuan khuat lai hlek to ni ma se lindai chuan akal tumna chu kal ngei atuma chung lai tlang te chu alian maya mi hring hi kan te rong rong mai ni soi to angin khuat lai deuh to wangin let le lovin ari mai angai to na atuk lama amator omna lama let mai angai to na ni nia sat ema wangin kal chak a hakatana kalkong la anum lovin achiang lo tel tel maya sonhulam lo ni chuan Linda chuan atum hun chu ala thleng mai thelawa chutia achol hadam lai chuan chung lai hnaya khosa an kholam pan ve mek ni om tak ta su amu boka biak po belem lo chuan a thlir liam satli ave mai boka a chan chu heng lai tlang vela hian tourist local an om verang awangin an ni po hian ngai khata an ngai ve mai nyang chu ti chuan a hangkal le zela a khriat lo chungin ni chu a hniam te ruai mai khuat lai lam chho zela Lindai chuan chung lai a kho pakhat Indian village an ti chu thlenwat angai ni ti ein khria ti chuan kongpeng thua ma thlenga dinglam le veilam kalna tur lo oma signboard chu omve ma se ain ziak engma chiak thei ani si dawa chu wangin Linda chuan dinglam chu akal restaurant maya chulam chu kho omna lam le tui kho thla omna lam kha ani nge ya be se ni da ka khatakal nu po chuan mi hring nu ma eng ma hmu ta lo han le le ngot don se akal thui to ti ein khia akal zel ta khi phot mai khothim ha khwa thlen man ngei lo chuan zan thima chung lai ram hnuai hmuna chuan a ria me angai don ani canyon hmuna hian tlang sang pui pui nia hlia ma wangin khwa chu athim ma le zul em ema khwa thim zel chuan kalkong po amu that thei don lawa Linda chu azam ro ve khop mai aip te a liam pui chu keji kwa la ya ta ni wangin rita ti ta tran vio maya handa mai don se amut bu zong zong omna nia tui botol le apos ba ka nei don lo ti ein khia Linda chuan thutluk na diglo siam le ta a bek chu anut chia le ta khi phot maya jinglama ka val le mayang ti rel ro pu chung chuan a kal san ter ngot maya khuwa thim tak tak ma chuan Indian village chu a thlen ngei angai ni ti in ein sang mara ma se khuwa thim zera mi hring chen na hnu ma mu tu awang zel mai sia khuwa thim fel tak nu chuan kalkong mu a har wangin kalchun zom zel chi po ani talo arsi pe un le thleng ti bak chu mi hringin eng an siam emo lai dang mu tu awang maya bowa ka on vatrana abek a khan amut bu en kimada boksia achu boi tron ta a ui ti lo chu nei engma ane tamang lo atu khwalo wara ma se khoya nge kal zel don a chian si lo wangin be se chu abo yo maya zanlama khan lo wak peng man deuh buk nen kongpa ngai po abo chu ni rang maya helai ram zau taka hian atang chu ni tarang mai du than to danga om chuan si lo wangin abek omna lam nia khiata chuan ale le tarangot maya ma se kong chu akal to na hnu ni lo hian a khetlat zela tlang sang pui pui na hual khup awangin khothlir thui lo du khop maya mi hring emo thona emo amu abei se ema ma se chu tiang om engma mu tu kan om lo
dakar chuang kal to nu po chuan tlang sang tak tak bak mu tur awang khop maya mi nan lo khriat takin tina aw le vak mai thrin ringota tiang chuan chon hulam lo hek le meu chuan awi nen chuan an tui hal tron ta viawa khwala chulum boka awi nen ni lo serang chuan chawena tluzoi to nge yang ma se awi chuan chakna pe ni abia beringot to maya tlai lama nei to nu po chuan an bo ni ti chuan chiang tel tel ringot mai azan ni na chuan rial enge yangai don ta azan ni na chu ama zan nen chuan en ang ta hau lawa relwa beidon na lo tam zola lo thon na nen atu khua chu aron wak le ta engpo ni se tuyan zon mu wat photangai don ani helai hmuna hian kumtin mi palital chu tuitla chamin an thi thrin nia ngai nia hetiang ang ni salutuk tuitel lawa adam kho chuak le ni chuan awan nei hle na ngotang achawa ache zungjung thei to lowa tuya mu wat lo chuan ataksa enting nge zerang le chutia omlai chuan lungkara tuifak chu amu fu ta hlo maya a oi lo hial zok ani ti chuan chulai tuifak na lai mun chu a ui chuan apan chat taka chuan tuifak om tak tak ti a oi ve chau zok ani tuiron nam thak na lai chu han en chowa fisom nga ve lai sang ania tui chu afak muang maya engtin nge akham khop in tur chu anei theyang ti chu angai tu angaya apars chunga chuan atar mit bom kha alo lom hlo maya chumi mang chuan tui chu ado don ta afak na lai chuan do in tui tlin tam deuh hun chu angak ta top maya dakar khatvel nu chuan a in khop chu tling ve thei mai zera chu chuan ka ro lutuk le adang ro thi vek to te chu a hnom le ta dewa tlem chuan chakna po a pele deuh nge mai a ke te chu vunga adu nual awangin chulai hmuna chuan tlema a ziom le deuh ma chu a om chot angai hri mai don ani ani lena ni ta a chung te le kha thon na khan a that thu le aron la hori do tur thu a zia wangin a bo ni ti rin ngai na an khre hau lawang chu wangin dam kho chu adu ni si chuan ama ngei na be ngai don ani chulai tui omna hmuna chuan ni nga ngot mai om ta ataksa te po aron ziom chho deuh ta ka wangin kalzai chu rel le ta chulai mun chu san dan tur chu azong le ta ni a hisa pa chuan tui tam tok ina tlang sang lama lon chowa kho thlir chu tum ta chu tiang chuan akal na chu chin chi in a chau huna tuiom na kha na zulet le thina chu tiang ang chuan ni som lai chu huna manga ma se engma mu chhuale be se chu anei lawa awa thui po le abei dong thui ni to mai atuyom na huna le le zerang ai wangin akal na tak tak thei lawa adon sang tak tak thei bok hek lo be se na nei chaw to khop maya adam chuak to don lo niang ti chu ain ring tran ta cho tel mi ravin tui tlem te chu ringin ni som pani lai chu om ta ataksa chu azoi ngoi ngoi to a thuam nu hak le akong khren atang te chuan a ri na tan hiam viau ni ti ain khe theya ni tin mai chuan akong khren chu a khren tight belt chen to maya cho e vat lo chuan a taksa chuan a tin rai pui to don ho lo chuti dai chuan anun na ta na poimo da kar ni chung a tui far khom tir chu a ui ko chuan a ti bole ngal ve nen ko chuan a pia thin ri mani ti khia in atlan da von vana atlan bo santa ma se chu tiang ringot chu ani thei si lo wangin a ui zong tur chuan a chuak le ta ringot maya chau po soi thei lovin a zonga a awa ma se a thom khret tu om der lo alan dan chuan a ui po chuan a kal bo son hlen don ta ni na lang lai lam thleng po a mu tu om tak si rawa chuan a bo ti chu chiang ta hle maya ni som pakhat lai mai ni sa sen hnoya om hnu chuan ro a ron sur ve ta atom himna tur chu a thei ang angin han siama ma se atom himna siam chu thing na vel mai manga siam ani wangin a hulte chiam lo ni a thing na le tang la khoma chuan ru la lo om ni ngei tur ani a thoma khetatlat maya chumi ni wang chuan atom himna po chu a chu san mai angai le ta
zon khuwa mai chuan ro chu ado tluan ta zak maya akil ko in ti chak lo phe chuan adam chuak don lo ti ein khit chiang to viau ne ni som pathum lai a bo nu chuan atuyom na tongal halo te te a chuan alawak chuak reng thawa nu ma eng motal a mu obei se ni atopa chuan botol mu futa chu chuan be se na tlem zong chu a pek bel le a tuna chuan tui khol na anei tonga amma aya thui zo ka wak chuak thei do don ani chu botol thun khat tur chuan da ka tam taka ngai ve nge yang di chuan atuk a bo tanga ni som palina chuan a botol chu a thun khat thei ta wa chuan a kau pui nei tur in bo se ta lo chin nge tuma let le a hisap to lem lo ma se be se na ti sang turin thil thara han hu chu ala nei chuang lawa tlang chip tak taka khian lon theila azia de wanga ti ngai dan chu anei le ta ma se tlang chip a lon tum chu thil hlom tak mai nia ama ro chu be se tu dang anei to chuang lo so e lo rei to wangin azoi than hokang ti hlom tak mai nia film khur takin abok wak chho mek chu ni ma se abotol chu a thau pal ta hlau maya abe se san ve to te lul nen abe ko tangin a tol chuak ta nge nge ni ti chuan a hak se zual pui lai chu eng tin tin a molon chuak theita a han hoi vel viau tak nangin abe se yang mu tur phei chu om ta chuang lawa ma se na kina chuan mu enga mo nei ta tlat mai sokong mu chuan be se na sang tak anei pha ta ni ti chuan sokong omna lam chu a pan ta ringot maya an nei lutuk chuan an tlan phudang ti hlom box si nakina chuan tuitling po amufu ta lol mai ma se chu tui chu abol hlo em maya ama ro chu du thlan tur dang anei chuang lo aka ti hnong theitu to phot chu amamo ani top mai chu chuan ni dang zela po chakna apele theidon ani ni som pariat lai gal hnu chuan aom dan chu le khabua te chuan a sin chia chu tiang chuan chun le zan chu amang chho nok maya a thuak a film lo tana asam te chu han khui fai liu liawa chu tiom lai chuan tho ma kheta kar thum lai a hna kal tak lawa chuan a bo ni ti hrein a chung te chuan helicopter in an lo zonga a le khathona khan grand canyon atlo tur thu a soi wangin chudai mun vel chu an lo zon ri stop hilonia adam kho chuak don ni in ain ring mana ma se van sang tong chuan linda chu zu mu mai a har so khopang linda po chuan an mu thei do ni ti chu a khachun zoma a be dong le ta khop mai chuti dai chuan a u nau te po chuan motorin an ron song ve meka a motor da na mun po chu an lo zong pu ta hol mai chung lai vela mi te chuan a thina rei tawng thidan soya ma se u nau te chuan zon mu nge yan tuma a ruang tal kan hlom tu ani ti in anin fui ani ma se heng lai mun hi kal ngai lo tan chuan ain ang vek maya am bo ve mayang ti po a hlawm khop mai lindai dinglama a pen sual na mun kong peng thuam po chu an lo thleng ve ta ti chuan lindai pen lo na lam pang zok a chuan an kal ve le ta an pen na chu kong dik zok khopan na kong zok khani chuti lai mek chuan lindai chu akal ngo tak poina chaw to ni ataksa phei chu suingai lovin a chaw ti a chiang to tuit la samin athima yang ti chu a hlawm to hle maya ama point adam kho chu in be sena anei to lo ti chuan mun ram la nuam deuh zok zona chulai huna chuan mutlum mai chu adu ta kamul hlum theini chuan khriom tuar lovin ka thi theidona tin ngai dana siama ni som pakua agal meu chuan a be dong beta ani ni som ni na khuwa lo wa chuan tong thom a khria ma se tak tak nge suang to na mai ti chu a khang theilo heng mi pali te hian kenniak an hu wangin mi khring kal ngai lo na huna kenniak om chu mi bo ani ringin an ron chui zui hi lo nia ti chuan linda chu an ron song muta ti chuan kholama a u naute lo ngak to te hna chuan an huaya an hanin tong chu an hun ton to zong zonga la hlim om ber ni nge yang linda lom na ti zual turin a ui bo po kha an lo zong muwa
ti chuan Lindai hi thatakin adam suak le a pasal fanau ten lim takin anom chunzom ta ani